Mihring hlui thihna leh mihring thar keimahniah Pathianin a siam chhan leh chu mi atanga Pathianin a beisei te kan zir ho leh ang a. Thenkhatnaah mihring hlui ṭobul leh nihna dik tak kan zir ho ang. Tun ṭumah hian mihring chhunga nihna chi hnih awm thuthlung thar inpuanna a hmun pawimawh tak chang thei hial mai kan zir ho leh ang a. Heti hian sawi ta ila, he mihring chhunga nihna chi hnih awm an ṭobul leh an zia leh an thlen chin tur tel lo hian thuthlung thar hi kan zir fiah thei lo a ni. Chung mihring nihna chi hnih a sawi chu mihring hlui leh mihring thar hi a ni a. Tawngkam dangte pawha sawi lan a ni thin. Efesi bungli chang 20 atanga 24 ah Paula hian engtin nge min hrilh han en hmasa ta ila? Nangni erawh chuan chutiangin Krista chu inzir lo ve, a aw ngaithla a, amahah zirtira awm in nih Tawh phawt chuan Isua a thu tak awm ang hi in hmanlai awmdan kawnga mihring hlui bumna chakna anga chhe deuh deuh kha hlip thla ula, in rilru thlarauah chuan a tharin lo awm ula, mihring thar thu tak felna leh thianghlimna Pathian anga siam khan inthuam bawk ula tih thu hi Paula hian ringtu ni tawh sate hnena a sawina a ni a, Isua a an nihna dik tak erawh an la inhre chiang lo mai thei bawk a. Tunlai ringtu intite ah pawh hian kan mihring hlui nihna leh mihring thar chungchang hre lo hi kan la awm teuh mai thei a ni. An hmanlai awmdan bumna leh chakna a chhe deuh deuha hruai penah khan awm reng lo turin a fuih a ni. Kan mihring thar chu Pathian anga siam niin thutak felna leh Thianghlimna kawng zawh tur kan nih thu a sawi a, hetah hian mihring hlui leh mihring thar chungchang kan hmu a ni. Chu mihring zia chi hnihah chuan engtia tih tur nge min hrilh a, pakhatnaah chuan mihring hlui chu hlih kian tur a ni a, pahnihnaah mihring thara inthuam tur a ni. Chuta thil chiang tak kan tih ngei ngei tur awm chu engtin nge mihring hlui chu kan hriat ang a, engtin nge mihring thar chu kan hriat ang tih kha a ni a. Kan hriat hran phawt loh chuan mihring hlui hlih tur leh mihring thar a inthuamna tur kha kan hre thei dawn si lo a ni. Chuvangin hriatna kan mamawh ta a. Hriat hran dan tur kha a ni a, kan chang chhiar takah khan mihring hlui chu bumna leh kan chak zawng anga chhe deuh deuha nun kha a ni a, bumna, chakna leh chhiatna kha a ni. Mihring hlui bul tanna chu bumna a ni a, he kan mihring hlui hi bumna in a hrinchhuah a ni kan ti thei awm e. Setana bumna, Mihringin Setana bumna thanga a awh atang khan a ni a. Genesis bung thum chang thum leh chang liah khan Pathianin, In ei tur a ni lo, tawh pawh in tawk tur a ni lo. Chuti lo chuan in thi ngei ang tia a sawi kha. Setana khan thi teh suh e tiin dawt hmangin Evi a rawn bum ta a. Pathian thu tak awih lova Setana thu awih zawkna kha kha khan mihring hlui a rawn hring chhuak ta a ni. Chu mihring hlui chu bawmna in a hrin chhuah a ni a, Setanan mihring te a beihna hmanrua reng reng hi bumna vek a ni tih hriat a pawimawh hle a ni. Thupuan bung 12 chang kua ah khan Setana chu dragon lianpui, rulpui tar, diabola, khawvel zawng zawng bumtu tia sawi a ni a, Paula'n warning min pe a ni. Mihring hlui chu hlip thla a, mihring thara kan inthuam tawh hnuah Efesi bung li chang 25 ah chuan, Chuti chuan dawt sawi banin mahni thenawm hnenah thu dik tak sawi theuh rawh u, inpeng tawn theuh kan ni si a. Bumna hian a chhe zawngin min hruai a, kan chak zawng angin min nun tir a. Chu chuan helna zia min neih tir thin a ni. Pathian duhdanah kan nun theihna tur min dal sak a. Kan chak zawng hian sualah min hruai a, sual chuan thihnaah min hnuk lut thin a ni. Hei hi Jakob-a bung khat chang 13 atanga 15 ah khan kan hmu leh bawk a. Tuman thlemna an tawh laiin Pathian thlem ka ni ti suh se. Pathian chu sual thlem rual a ni lo. Amah pawhin tumah a thlem ngai lo. Mitin mahni chakna hruai bo leh hip a, an awm chuan thlemna an tawk a ni zawk e. Tin chakna chuan no a pai a, sual a hring thin a, tin sual chuan a lo puitlinin thihna a hring thin. A indawt chhoh dan kha kan lo hmu thei awm e. Bumna chuan chakna a hring a, chakna chuan sual a hring a, sual chuan thihna a hring chhuak thin a ni tih kha. Bumna leh chakna in a hrin chhuah mihring hlui nihna chu thumal pakhatin sawi ta ila chhiatna thlentu a ni a. Chu mihring hlui zia chuan chhiatna thlarauah, rilruah leh taksaah a thlen a ni. Pahnihnaah chuan Setana chuan eng nge a hrin chhuah? Genesis bungthum chang 15 ah chuan mihringin Pathian thu an bawhchhiat tak hnuah khan rul hnenah chuan Pathianin rul thlah kal zel leh hmeichhia leh chu mi thlah kal zel a indotir tur thu kha kan hmu a ni a. Setana thlah kal zel mihring hlui leh mihring hlui in a hrinchhuah ho kha an ni a. Isuan sakhaw hotute hnenah khan engtin nge a tih kha? In pa Diabola atanga chhuak in ni tiin a sawi a nih kha. Thu awih lo fate pa chu Diabola a nih chuan an zia chu thumal pakhatin kan dah dawn chuan hel hmang kan ti thei ang. Setana chu hel hmang zawng zawng te hring chhuaktu a ni. Mihring hlui zia chu hel hmang a ni. Isaia bung 53 chang rukah khan kan za hian beram angin kan vak bo va, mahni kawng kawngah kan peng theuh a tia a sawi te kha mihring hlui nihna hi a ni a, mahni kawngah kan peng theuh a ni. Kan nuam tih zawng leh duh zawng angin Pathian kan haisan theuh a nih chu. Efesi bung hnih chang khat atanga chang thum ah khan Paulan a sawi a, Nangni pawh in bawhchhiat leh in sual te avanga thi in nih lai khan a ti nung cheu a ni. Chungah te chuan hman ah khan he khawvel dan anga in awm kha boruaka thuneihna lal, tuna awilo fate chhunga thawk mek tu thlarau dan ang hian chung awilo fate zingah chuan keini pawh hmanah chuan tisa leh Rilru duh zawng tiin kan tisa chakna te angin kan awm vek a, midangte ang bawkin thinurna fa a piang reng kan nih kha. Thinurna fa a piang reng kan ni tih kha kan lo hria em? Engvang nge kan tih chuan thuawi lo fate kan ni a, chung thuawi lohna chuan Pathian thinurna cho chhuak a nih kha. Chuvangin keimahni ah hian helna zia, Setana bumna leh kan chak zawnga hruai pen kan nihna zia kha a awm tlat a ni. Mihring chhungril ah hian helna zia a awm a, chu helna zia chu kan Pathian thu chuan mihring hlui nihna a nih thu min hrilh bawk a ni. Chu helna zia chu eng atangin nge kan neih kan tih chuan Setana bumna khan kan chak zawng tihna ah min hruai a, chu kan chak zawng kan zawnna ah chuan sual ah kan tluk phah a, chu sual chuan thihna a thlen ta a ni. Chung mihring hlui zia chuan taksa, rilru leh thlarau ah chhiatna a thlen a, hel hmang min nih tir a nih chu. Then hnihna ah mihring hlui harsatna siam tha tura Pathian thil duan chhuah chu. Heng harsatna zawng zawng siam tha tur chuan Pathian atanga chhuak ni lo ho chu kan hriat a ngai phawt dawn a. He hel hmang rilru atanga chhuak mahni insawifiahna te, mahni indahsanna te, mahni inngaih pawimawhna ang te kha kan hai chhuah a ngai dawn a ni. Mihring atanga chhuak reng reng chuan hel hmang nihna a ken tel avangin kan hailan phawt a ngai. Tunlai thangthar te hian kan fate hrem a, thunun te hi kan hreh tawh thin a, anmahni duhdana nun tir a, an duhdan ang sawichhuah kawngah zalenna kan pe thui lutuk te hi helhmang zia kan chawisanna pakhat a ni em aw tih theih a ni a. A dang leh pakhat chu mihringin dan kan siam chawpah te hian a ni a, mihring hlui harsatna ching fel tur hian mi tam tak chuan dan hi kan hmang tangkai ber a, mahse Israel te khan dan hmanga chinfel tumin tan an lo la nasa tawh a, an lo hlawhchham daih tawh a ni. Mosia dan kha a tha lo hulhual tihna lam a ni lova, dan chu a tha vek mai. Paula'n Rawmbung sarih a a sawi ang khan dan chu tha mah se helhmang rilru a thlak thei lo a ni. Chu helhmang rilru thlak thei si lo chu kan harsatna chinfel nan chuan a tlak dawn lo a nih chu. A pathumna ah chuan mihring hlui nihna chingfel thei lo chu enge kan tih chuan mak kan ti mai thei sakhuana hi a ni leh a. Sunday School kai that te, Bible chang vawn that te, tawngtai a, Pathian faka biak ina va lam ngawt te hian mihring hlui nihna a ching fel thei lo va. Sakhuana hi eng emaw chenah chuan fridge nen hian a inang deuh va, a chhunga chawhmeh kan dah chuan a lang thar reng a, kan dah chhung chauh khan a lo vawng tha a, kan han la chhuak a, amah a kan han awmtir chuan chhiat lam a pan mai thin a ni. Mihring hlui harsatna kha sakhuana hmanga chinfel han tum chhin teh. Eng emaw chen chu a khuh bo vang a, mahse sakhuana piah lamah chuan a nihna dik tak a rawn lang chhuak mai dawn a ni. Chuvangin, khang kan sawi kawng thum te kha Pathianin kan mihring hlui chinfelna atana a hman zingah a tel thei lo a ni. Mahni indah lansarhna te, dan hmang te leh sakhuana hmang tein heng thil te hian helhmang rilru a thlak thei lo va, rah chhuah lo thing ang mai a ni. Mathaia bung sarih chang 17 atanga 19 ah khan Isuan a sawi a, chutiang bawkin thing tha apiang a rah tha thin a. Thing chhia erawh chu a rah chhe thin. Thing tha a rah chhe thei lo va, thing chhia a rah tha thei hek lo. Thing tin rah tha lo apiang chu an kit a, meiah an paih thin. Kan mihring hlui hi thing rah tha lo ang kha a ni a, rah tha a chhuah thei lo va, chuvangin kihthluk a ngai a ni tih ngaihna dang a awm lo. Mihring hlui zia chu thing rah tha lo ang maia kihthluk ngai a ni a, chu mihring hlui chu psychiatrist panpui emaw, sakhuana hmanga siam that emaw, dan lek kawha siam that emaw thei a ni lo va, kan tih theih dan tha ber chu tihhlum a ni. Thing rah tha lo an kihthluk tawp ang mai khan. Kha hel hmang rilru kha siam that dan kawng dang a awm lo va, tihhlum tawp mai a ni. Mahse, kan tanna chanchin tha em em mai ni ta chu, chu thihna chu kan tan Isua'n min thawhsak tawh a ni. Hei hi Pathianin kan mihring hlui min siam that dan kawng awm chhun chu a lo ni ta a, Rawmbung sarih chang 24 leh 25. Mi rethei ka va ni teh lul em? He thihna taksa, hei hi mihring hlui a sawina kha a ni a. He thihna taksa lakah hian tuin nge min chhan chhuak ang? Chu thihna laka chhan chhuaktu Isua avanga lawmthu sawina rawn au chhuak leh a. Isua Krista kan Lalpa avangin Pathian hnenah lawmthu ka sawi a ni. Chutichuan keimah tak chuan ka rilru chuanin Pathian dan rawng ka bawl thin, ka tisa erawh chuan sualna dan rawng ka bawl thin. Engtin nge Isua'n kan zalenna a rawn thlen tak le kan tih chuan rawmbung ruk chang ruk lo en ila, heng hi hria ila. Heng hi ringtu tam takin an hriat loh a ni reng a, kan mihring hlui chu a hnenah khen beihin a awm ve ta. Sualpu taksa chu tih boralin a awm theih nan tuna chinah sual bawia kan awm lohna turin. Hei hi sual sal tanna atanga kan chhuah zalen theihna kawng awm chhun a ni reng a, kan mihring hlui kan tisana sualpu taksa chu Isua hnenah khen beihin a awm a. Isua Kraws-a a thihnaah khan kan helhmang thinlung kan mihring hlui chu tihhlumin a awm a, hei hi thil thleng tawh a ni. Kum tam tak liam taah khan Easter program kan hman lai velin ka mitthlaah Kraws pathuma misual an khen beh tur kha a lo awm a, A laiah hian tunge khen beh tur kha tia min zawt ang hian ka hria a, kei chuan Baraba khen behna tur atana duan a ni ka ti a, a dik reng bawk a. Baraba chu khen beh tur a nih laiin Pathian remruatna lo lang chuan Baraba aia Isua an khen beh tak kha a ni a. Mahse, Thlarau Thianghlim chuan Isua kha Baraba aia khen beh a ni lo, nangmah aia khen beh a ni tiin min hrilh ta a, kei chuan Ni e, keimah aia khenbeh a ni, ka lo ti a. Chuti a nih chuan, Baraba ngei chu i ni e, min tih ang hian ka hria a ni. Keimah hi misual chu ka ni tih leh ka mihring hlui chu misual nihna nei khenbeh tlak a ni tih chu chiang takin min rawn hriattir ta a ni. Hei hi ka nihna leh ka thlen chin tur dik tak chu a ni tih ka hria a, mahse Pathian zahngaihna chanchin ropui leh mak tak mai lo lang ta chu hei hi a ni a, Baraba aia Isua kha khen beih a ni ta zawk kha a ni a, Isua khan Baraba aia awh a, Isua khan kan mihring hlui nihna ai a rawn awh a, kan mihring hlui chu Kraws-ah khen beh a lo ni ta a, hei hi thil thleng tawh tih danglam theih tawh loh chu a ni. Kan hria emaw hre lo emaw, kan ring emaw ring lo emaw, mihring hlui chinralna chu thihnaah khan a ni tih hi a ni a. Chu mihring hlui chu siam that lam a ni lo va, thlak thleng lam pawh a ni lo va, sakhuana hmanga siam danglam pawh a ni lo va, Pathian zah ngaihna kal tlangin Isua'n thihna hmangin min chenfel sak a ni. Paula angin kan sawi thei ta, Mi rethei ka va ni teh lul em? He thihna taksa lakah hian tuin nge min chhan chhuak ang? Isua Krista kan Lalpa avangin Pathian hnenah lawmthu kan sawi a ni. Chu thihna atanga min chhuah zalentu hnenah chuan tiin lawmthu kan sawi thei dawn a nih chu. Thenthumna. Mihring thar nihna leh a lo pian chhuah dan chu. Efesi bungli chang 22 atanga 24 ah khan mihring hlui leh mihring thar chungchang pawlan a rawn sawi a. In hmanlai awm dan kawnga mihring hlui bumna chakna anga chhe deuh deuh kha hlip thla ula, in rilru thlarauah chuan a tharin lo awm ula, mihring thar thutak felna leh thianghlimna a Pathian anga siam khan inthuam bawk ula tih thu hi. Mihring thar nihna hi engtin nge a sawi loh en ta ila, thutak felna leh thianghlimna a Pathian anga siam tiin Paula hian a sawi a. Mihring thar nihna chu kawng liin kan hmu thei awm e. Pakhatna ah chuan Pathian atanga chhuak a ni a, mihring theihna hmanga siam theih a ni lo. Sakhuana leh thil tha tih emaw, dan zawm that emaw hmanga mihring thar hi siam theih a ni lo tihna a ni. Pathian atanga chhuak leh a hnathawh liau liau a ni a. Pahnihna ah chuan chu Pathian siam chhuah chu thutak hmanga din a ni a, Pathian thu hmanga lo chhuak a ni. Mihring hlui nen a in opposite chiah a, mihring hlui kha chu hel hmang zia, bumtu Setana atanga chhuak a ni thung a, thutak leh dawt an inkhing ta a ni. Pathumna ah chuan mihring thar nihna chu kawng hnihin hrilhfiah a ni a, felna leh thianghlimna. Palina ah chuan Paula chuan Pathian anna ah tiin a sawi a. Mihring thar chu Pathianin mihring a duan chhan anga siam thar a ni a, mihring chu Pathian anna neia siam a nihna kha Pathianin a pe let leh a ni. An pali khan lo khaikhawm dawn ta ila, mihring thar chu Pathian kut chhuak a ni a, Setana dawt thu ni lo, thutak Pathian thu hmanga siam chhuah a ni a, felna leh thianghlimna zia neia Pathian duh dan anga nung tura Pathian anna neia siam a ni. Kolossa bungthum changkua leh changsawmah khan mihring hlui leh mihring thar chu Paulan a rawn khaikhin a, Dawt inhrilh tawn suh u. Mihring hlui chu a thil tih te chawpin inhlip thla tawh a, mihring thar chuan in inthuam tawh si a. Chu mihring thar chu hriat famkimna nei turin a siamtu anpui anga siam tharin a awm mek a ni. Kan sawi tak ang khan mihring hlui chu dawt hmanga rawn hrin chhuah a ni a, Setana dawt hmanga bumna atanga lo chhuak a ni kan tih tawh kha. Dawt chu mihring hlui chhinchhiahna a ni a, dawt hi mihring thar atanga chhuak a ni ngai lo. Isua pawhin Setana kha dawt pa a tih tawh kha. Kolosa ah khan Paula khan mihring thar chu siam tharin a awm zel tur thu min hrilh kha a ni a. Efesi ziakah kha chuan Siam a nih dan a sawi uar a, mahse Kolossa ziakah ve thung chuan siam thar a nihna sawi ve thung a. Thil siam a nih hnuah siam tharna hna a awm chho zel a ni. Kolossa-ah khan Paula khan mihring thar in a tum pahnih a rawn tar lang a, a hmasa zawkah chuan Pathian hriatna famkim, mihring thar nihna chuan hriat famkimna neia siam a ni a, a dawtah chuan a siamtu anpuia siam a nih thu min hrilh a nih kha. Awle, tunah chuan zawhna hmangin han sawi fiah dawn ta ila, engtin nge mihring thar chu siam a nih? Hrin chhuah a ni a, lo piang chhuak a ni. Johanna bungkhat chang 12 leh 13 ah khan kan chhiar chuan kan hmu thei awm e. Nimahsela amah lawm apiang chu an hnenah Pathian fate nih theihna tur a pe. A hming ringtute chu chung mite chu thisen hrin an ni lova, tisa duhzawnga hrin an ni hek lo, mipa duhzawnga hrin an ni hek lo, Pathian hrin an ni zawk e. Pathian hrin tih kha kan chhinchhiah tur chu a ni a, mihring thar chu Pathianin a a hrin chhuah a ni tihna a nih chu. Johanna bungthum changa ah khan Isuan a rawn sawi a, Tih tak meuhin, tih tak meuhin ka hrilh a che, mi tu pawh tuiah leh thlarauva a pian loh chuan Pathian ramah a lut thei lovang. Hetah hian tuiah leh thlarau a piang lo chu tiin a sawi leh a, pianna a rawn sawi fiah leh bawk a ni. Pathian hrin chhuah te nihna tur kha a ni a, Petera lehkhathawn pakhatna bungkhat chang 23 kan en leh chuan Petera'n engtin nge min hrilh? Chi chhe thei lakah ni lovin Pathian thunung reng leh awm rengah chuan chi chhe thei lo laka piang thar i ni zawk si a, tiin. Mihring thar chu Pathian hrin, tuia leh thlarauva piang, chi chhe thei lo, Pathian thu nung reng atanga piang chhuak an ni tiin kan sawi thei dawn a ni. Heti lo pawh hian kan sawi thei awm e. Pathian thu nung rinna a kan lo dawn a kan zawm khan Pathian thlarau chuan kan chhungah Pathian anpui a siam nihna chu rawn dahin chatuan mi nihna chi chhe thei tawh lo chu tuhin a awm a, chu mi atanga piang chhuak, piang thar chu kan lo ni ta a, chu chi chu Chatuan daih che thei lo Pathian chi a ni a. Kan Pathian thu chuan Isua kha thu tisa a lo chang tiin min hrilh a. Johana bungkhat chang khatah khan, A tirin thu a awm, thu chu Pathian hnenah a awm, thu chu Pathian a ni. Isua chungchang sawina a ni a. Thupuan bung 19 chang 13 kan en leh chuan, Puan thisen kai a sina a hmingah chuan Pathian thu a, an ti a. Hei pawh hi Isua chungchang sawina tho a ni. Kan Bible-a chanchin tha kan hmuh hi Pathian thu a ni a, chu chanchin tha chu kan puan chhuah hi a ni. Isua hi Pathian thu nung reng chu a ni a, chung pahnih inkarah chuan inlaichinna nung tak a awm a ni. Pathian thu kan dawn a, kan awih anga kan awm hian chi nung a ni a. Chuvang tak chuan chu chi nung chuan Thlarau Thianghlimin hna a thawh theih nan keimahnia a thawk thin a, a thu awih turin. Chu chuan nun thar min pe a, keimahnia nunna thar rawn pian chhuah tirin mihring thar a lo indin ta a ni. Chu chi chuan kan chhungah a zia chu a rawn than chhuah pui a, chatuan mi Pathian zia chu chi chhe thei lo, tawih thei tawh lo kha kan mihring hlui zia nen khan a inang thei tawh lo a ni. Kan mihring hlui zia kha chu chhe thei a ni a, mihring thar zia erawh chu chi chhe thei lo a ni. Pathian thu atanga lo chhuak Chi chhe thei lo a nih avangin Pathian zia a chhawm chu chu mihring tharah chuan a rawn lang chhuak ta thin a ni. Isua zia chu chu mihring thar nihna neitu-ah chuan a rawn lang chhuak ta thin a. Paula khan Galatia bunghnih chang sawmhniah khan a rawn sawi a, Krista hnenah khenbehin ka awm ta, nimahsela ka nung a ni. Keimah erawh chu ka ni tawh lo, Krista chu keimahah a nung zawk a ni. Tin, tunah tisa a ka nung hi rinna a nung ka ni. Pathian Fapa, mi hmangaiha ka aia inpetu rinnaah chuan keimah chu ka ni tawh lo, Krista chu keimahah a nung zawk a ni tih lai tak kha pawisa thir lehlam lehlam a awm ang vel hi a ni a. Mihring hlui leh mihring thar chungchanga Pathian ruahmanna chu a ni. Mihring hlui zia kha chu Isua khenbeh a nih khan khenbeh tel a ni tawh a, kan mihring hlui kha chu khenbehin a awm a ni. Paula hian Krista rualin khenbehin ka awm ve ta, nimahsela ka nung a ni, keimah erawh chu ni tawh lovin Krista chu keimahah a nung zawk a ni tia a sawi kha. Keimah mihring hlui kha a nung tawh lova, mihring thar chi chhe thei lo Pathian thunungin a hrinchhuah Isua chu keimahah a nung tawh zawk a ni, tiin min hrilh a ni. Chu chu mihring thar keimahnia lo piang chhuak chu a ni a, Pathian thunung hmanga tuh a chi neitu chi chhe thei lo Krista zia keimahnia lo nung tawh zawk sawina kha a ni a, chu chu mihring thar keimahnia lo piang chhuak chu a ni. Thenlina. Engtin nge mihring thar chu kan lo neih theih tak ang? Engtin nge keimahnia Pathian zia chu tarlana a awm anga Pathian duh dan leh min kohchhan ang chu hlena a awm ang tih kha zawhna pawimawh tak a lo ni dawn ta a. Efesi bungli chang 22 atanga 24 bawk kha lo en leh ta ila. In hmanlai awm dan kawnga mihring hlui bumna chakna anga chhe deuh deuh kha Hlip thla ula, in rilru thlarauah chuan a tharin lo awm ula, mihring thar, thutak felna leh thianghlimna a Pathian anga siam khan inthuam bawk ula tih thu hi a ni a. Mihring hlui khenbeh a mihring thar a inthuam tur khan Paulan kan tih tur a sawi a awm a. Kan rilru chu thlarauva kan siam thar a ngai dawn a ni. Kan thinlungah eng emaw a thlen a ngai. Kan ngaihtuahna te thlak danglam a ngai dawn a, mahse chu chu Thlarau Thianghlim chauhin a thawk thei thung a ni. Chutih rual chuan kan rilru erawh Setana dawt thu in a la hneh reng thei a, Setana bum pawh kan la tawk thei a. Chuvang tak chuan kan rilru kha Thlarau Thianghlim lakah kan zep lova, thutak Thlarau, Pathian Thlarau dik tak hnenah chuan kan intulut tur a ni. Paula chuan Rawmbung 12 chang hniah khan a rawn sawi a, He khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duh zawng, a tha leh lawmtlak leh that famkim chu in hriatfiah theih nan in rilru a thar a awmin lo danglam zawk tawh rawh u, tiin. Paula hian khawvel dan anga awm lo turin min zirtir a, kan mihring hlui zia in kan nun a thunun theihna kawng kha a ni si a. Chuvang tak chuan kan inthlak danglam a ngai a, Pathian duhdan kan hriat a, kan mihring thar chu a lo puitlin zel theih nana hma kan sawn a ngai dawn a ni. Chu nun inthlak thleng kan neihna tur erawh chuan Thlarau Thianghlim zara kan rilru a thara awm kha a ni. Efesi bungkhat chang 70 leh 80 ah khan Paula chuan an thinlung mitte tih vara a awm a, ama kohna beiseina te an lo hmuhfiah theih nan a dilsak thu a sawi a. A kohna beiseina hi mihring thar a lo puitlin zelna ina a ken tel a ni a, chu mi tur chuan kan thinlung mit kha Thlarau Thianghlimin min tih varsak a ngai phawt a ni. Kan thinlung hi a thim a, engmah a hmu thei lo va, Thlarau Thianghlim tanpuina in engah min hruaiin Pathianin kan tana a thil dah te kan hmu thei chauh zawk a ni. Tin, Paula'n a rawn tarlan tha tak mai dang leh chu Pathian thu tak mil zelin Thlarau Thianghlim hian keimahniah hna a thawk zel a ni tih hi Jakoba pawh khan a sawi a, Jakoba bungkhat chang 22 atanga 25. Nimahsela thu ngaithlatu mai ni lovin zawmtute lo ni zawk rawh u. Chuti lo chu mahni inbum in lo ni dah ange. Tu pawh thu ngaithlatu ni a zawmtu ni si lo chu mi darthlalanga a pianpui hmai ngun taka in en ang chu a ni. A kal bo va, mi eng ang nge a nih a intheihnghilh nghal si thin. Amah erawh chu tu pawh dan famkim zalenna dan hi bih a, chutianga awm renga ngaithla a, Theihnghilh leh mai thintu ni lova zawm a, hnathawk fo thintu ni zawk chu, chu mi chu a thil tihah malsawmin a awm ang. Pathian darthlalang Pathian thu kaltlang chuan Pathianin zalenna dan, dan famkim chu min pe a, chu mi dan awia zawmtu chu malsawmna a chan tur thu kan hmu a ni. Chu Pathian thu darthlalang tia a sawi chuan kan mihring hlui leh mihring thar nihna chu min hmuhtir ve ve a, Kan nihna sual min hmuhtir a, lehlamah Isua Krista zara Pathian khawngaihna kan chan min kawhhmuh leh bawk a, mihring thar tia kan sawi kha a ni. Korinth hnih bungthum chang sawmpariatah khan, Chutichuan keini chu kan zahin hmai khuh lovin darthlalang anga Lalpa chhun enin ropuina atanga ropui zelin chu mi anpui ngeia awm turin tih danglam in kan awm thin. Lalpa thlarau ata chu kan hmu ang zelin. Tih danglamin tih kha kan lo hmu em? Rilru thar neia tih danglam kan nih tur thu kha. Chu danglamna chu Pathian thu darthlalang anga kan hmanin Pathian ropuina kan hmuh khan kan chang dawn a nih chu. Pathian anpui ngeia siam kan nihna kha chu mi anga awm ngei thei tura tih danglamna kha a ni. Chu hnathawktu chu Thlarau Thianghlim chu a ni a. Pathian thu kan awi a, Pathian thu chu darthlalang anga kan hman chhung chuan Thlarau Thianghlim chuan tih danglam hna, kan rilru siam thar hna chu keimahniah a thawk dawn a ni. Hemi piahah hian thil pawimawh dang la awm leh chu mihring thar chuan mihring hlui chu a hneh zel tur a ni tih hi Johana bungthum chang sawmthumah khan Baptistu Johana khan Isua kha engtin nge a sawi kha? Ani chu tla tum tur a ni a, kei chu lang tur ka ni a tih kha. Chu chu kan nihna tur vek a ni a. Isua, kan chhunga mihring thar dintu chu a lian zel tur a ni a, keimahni mihring hlui erawh chu a lang zel tur zawk kan ni. Mihring hlui a thih nasat poh leh mihring thar chu a rawn tla tum zel dawn a ni. Mihring thar lo pian chhuahna tur chuan thi a awm a ngai a, mihring hlui chu a thih zel a ngai dawn a nih chu. Chu mihring hlui ti thi tur chuan kawng hnih kan nei a, a hmasain Pathianin mihring hlui chungchang a sawi hi rinnaah kan pawm a ngai a, kan mihring hlui chu khen behin a awm tia kan sawi tawh ang khan Paula'n Rom bungruk chang sawm pakhatah khan a rawn sawi a, chutiang bawkin nangni pawh sual lam kawngah chuan thi tawhah inruat ula, Pathian lam kawngah chuan Krista, Isua-ah chuan nungah inruat rawh u. Pathianin mihring hlui thi tura a ruat chu kan pawm a. Kan Pathian thu in chu mihring hlui thihna chu Isua'n Kraws-ah thihna hmangin a hlen tawh tih kan pawm a ngai a ni. Chu kan rinna Pathian thua innghat chuan kan thihnaah kan pawm ta a. Kan mihring hlui thihna chu kan pawm a ni. Chutiang bawkin Isua, Krista thawhlehnaah pawh kan nung ve bawk a ni. Kan nunna atan vawikhat thih kha a tawk a, kan dam chhung zunga kan nun kaihruaitu atan a tawk a ni. Paula'n Rom bungruk chang 12 leh 13 ah khan a rawn sawi a. Chuvangin in taksa duhzawng inzawmna turin in taksa thi theiah chuan sualna in rorel suh se. In taksa pengte pawh fel lohna hriam hre atan sualna hnenah pe phal hek suh u. Amaherawh chu, mithi zinga ta nung leh angin Pathian hnenah in pe ula, in taksa pengte pawh chu felna hriam hre atan Pathian hnenah pe phal zawk rawh u. Mihring hlui duh dan zawm loh a ngai a, a thi tawh a ni tih kan hriat reng a ngai a, chutih rualin Thlarau Thianghlim hruai theih turin kan awm bawk tur a ni. Kan taksa peng zawng zawng te hi thil tha tih nan felna hriam hre atan chauh kan hman a ngai tawh a, thuawihna hmanga Thlarau Thianghlim chu keimahni min hruai tura hmun kan ken a ngai dawn a nih chu. Then ngana, mihring thar kan neih theih nana Pathian ruahmanna te. Engvangin nge Pathianin mihring thar hi keimahnia a dinna chhan ni ang le? Pathianin a tira mihring a siam chhan a tang khan kan hre thei dawn a ni. Pathian hian chhan neiin thil a siam a, chu a siam chhan chu tihlawhtling lovin a tawpsan ngai lo. Sualna emaw Setana emaw hian a lo ti khawtlai pawh a ni thei. Mahse Pathian remruat hi engmahin a thulh tir ngai lo a ni. Efesi bungkhat chang sawm pakhatah Ama duhzawng a remruat ang zela thil engkim titu tum anga ruat lawk ni tawhin amahah bawk chuan a ro tura siam kan ni. A van tha em ti rawh u. Ama duh dana thawk tura a ruat zingah kan tel ve hi. A tawpah chuan Pathian duh dan leh a ruat leh a koh chhan angin Pathianin a thawk ngei ngei thin a ni. Hei hi Pathianin mihring a tira a siam chhan kha a ni a. Sualna emaw Setana hnathawh emaw pawhin an lo ti khawtlai a nih pawhin engmahin Pathian remruat a dang zo ngai lo a ni. Hunah Pathian a buai lova, Pathian chu a dawh thei a, Kum tam tak, kum zabi tam tak pawh ni se, a ruahmanna leh a duh dan chu hlen chhuahin a awm zel dawn a ni. Pathianin mihring a siam chhan chu lo en ta ila, Genesis bungkhat chang 26 ah. Tin, Pathianin kan an pawhin keimahni ang takin mihring siam ila, anni chu tuifinriat a sangha chungah te, chungleng sava chungah te, ran chungah te, lei chung zawng zawngah te, rannung lei a bawk vak a kal zawng zawng chungah te thu i neih tir ang u a ti a. Pathianin mihring a siam chhan kawng hnihin hetah hian kan sawi thei awm e. Pakhatna chu Pathian anpui nihna pho chhuak turin a ni a. Pathian anpui leh Pathian anna neiin min siam a. Pathian khan mihring kha ni ruk niah a siam a, chu mi zawhah a hahchawl a ni tih kan Bible-in min hrilh a. Sabbath ni chu ni sarihna a ni a. Hei hian Pathian rilru a ti lang thei awm e. A anpui ang a pho chhuah hma chu a chawl lo, thil siam a thulh lo, engmah a chawlhsan lo a ni tih kha. Pahnihnaah chuan, Pathian aiawha thuneitu ni turin mihring a siam bawk a ni. An chungah rorel rawh se tih kha a ni a. Khawvel zawng zawng leh a chhunga awmte chungah rorel turin a ti a ni. Khawvel la Pathian aiawha rorel tur leh a thuneihna kengkawh turin mihringte hi a duang a nih chu. Tichuan mihring sualna chuan he Pathianin thil a siam chhan hi a rawn ti sukuk ta a, a hmasain Pathian anpuia siam chu sual chuan a rawn ti hmelhem ta a. Pahnihnaah chuan mihring chu roreltu turin a siam a, mahse sualna in a chungah ro a rel ta thung a. Sual sal leh Setana sal ah tangin roreltu a nihna leh Pathian aiawha thuneitu a nihna atangin paihthlakin a awm ta a. Chutih mek laiin Korinth thawnkhat bung 15 chang 45 ah chuan Isua kha Adama hnuhnung a nih thu min hrilh a. Adama siam a nih chhan leh Isua kan tana a lo kalna chhan kha han ngaihtuah ta ila. Isua chu Adama hnuhnung nihna nena lo kalin sual leh a hnathawh kan inrochun zel mai. Adama thlah kal zelin kan sual inthlah chhawn kha rawn ti tawp turin a lo kal a, chu chuan Pathianin a ruat chhan ang hna a rawn tihhlawhtlin tir dawn a ni. Adama thu awi lohna rah kan seng tur chu min rawn chin fel sak ta a, Pathian min siam chhan pahnih kan sawi tawh kha. Ama anpuia siam kan nihna pho chhuak tur leh a aiawha a thuneihna hmang tur kan nih thu kan sawi tawh kha. Ama anpuia siam kan nihna pho lang tur kan nih zia chungchang ah chuan Johana bung 14 chang kuah khan Isuan engtin nge a sawi kha? Tu pawh mi hmu chu Pa hmu a ni tiin a sawi a, kawng danga kan sawi dawn chuan Isua khan Pathian anpui a nihna kha a rawn tarlang a ni kan ti thei awm e. Pathian thu neihna hman dan chungchang Isuan a sawi kha Johana bung 14 chang sawmah bawk khan lo en leh ta ila, Inhnenna thu ka sawi hi keima phuahchawpin ka sawi lo, Pa keimahah a awm reng a, a thil a ti zawk thin a ni. Hei hi chiang taka Isuan a thuneihna hman chu Pa atanga chhuak a ni tih kan hriat theihna chu a ni a. Isua hian Pa anpui a nih zia a ti lang chiang hle bawk a, Pa aiawhin a thuneihna a hmang bawk a. Chuvang chuan a tira Adama mihring hmasa siam a nih chhan kha Isuan a rawn hlen chhuak a ni. Adama erawh chuan sualna avangin a hlen chhuak thei ta lo a nih kha. Isuan a thih a a thawh leh hnu khan Isuan a zirtirte kha aman pa aiawha a hlen chhuah te kha thawk chhunzawm tur an nih thu kha a sawi a. Johana bung 20 chang 21 ah khan chawlhni tukah a zirtirte hnenah khan a inlar a. Tin Isuan an hnenah, Inchungah thlamuanna awm rawh se, Pa in kei mi tir ang bawkin ka tirh cheu hi, a ti a. Isua khan a Pa Pathianin a rawn tirh ang bawk khan Isua khan a zirtirte a tir chhuak ve leh a nih kha. Engti turin nge a tih kan tih chuan Adama Pathianin a siam chhan mawhphurhna pahnihte kha hlen chhuak turin a ni. Pathian anpui nihna nunpui tur leh a aiawha a thuneihna hmang chhuak turin a ni a. Hei hi mihring tharah Pathianin a phut a ni. Mihring thar a din chhan pawh a ni a. Adaman a tihhlawhtlin thei loh rawn tihlawhtling turin a ni. A nih leh engtin nge Pathian annaah kan mawhphurhna kan hlen tak ang kan tih chuan Rawngbungriat chang 24 Paulan a rawn sawi a, a hriat lawk a te chu ama fapa ang taka awm turin a ruat lawk si a. A Fapa chu unau tam takte zinga fatir a lo nih theih nan. Hetah hian Pathianin mihring thar a duan chhan kan hmu thei awm e. A hriat lawka te chu ama Fapa ang taka awm turin a ruat lawk si a. Mi tam tak ama fa ni tura siam kha Pathianin a duh a ni. Pathian fate ni vek turin min duh a ni. Chung fa tam tak te chuan a fapa neih chhun Isua anna nei turin a duh a ni. Chung thil siam thar te chuan chung mihring thar ah chuan ama fapa Isua anna lo piang chhuak se a duh a ni. Hei hi kan mawhphurhna kan kova innghat chu a ni ta a, Isua anna ah kan chhang lian tur a ni. Hei bakah hian kan mawhphurhna pawimawh tak pakhat chu Isua thuneihna hmang tur kan ni a, a aiawhin Kan ti tur a ni tih kha a ni. Mathaia bung 28 chang 18 atanga 20 kan en chuan, Tichuan Isua chu an hnenah a lo kal a, anni ho chu a bia a, Lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh. Chuti chuan kal ula, hnam tina mi zirtirah te siam ula, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan baptis ula, Thu ka pek zawng zawng che u pawm turin zirtir rawh u. Tin, ngai teh u, kei kum khuain khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang, a ti a. Isua hian thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh. Chu thuneihna chu khawvel zawng zawngah kal a, a aiawh a hmang chhuak turin a ti a ni. Chuvangin kan mawhphurhna chu khawvel zawng zawngah kal a, Isua zirtirah te midangte siam a, a thuneihna hman chhuah kha a ni a. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hminga baptis turin min chah bawk a nih kha. He mi awmzia chu he thuneihna ah hian Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hi bang bik an awm lova, an tel ve vek a ni tih hi kan hriat atan a tha hle a ni. Isuan ama zirtirah te siam turin min chah bawk a, kan thu thu a midang zirtir tur kan ni lova, Isuan sawi tur leh zirtir tura min chah ang chauh zirtir tur kan ni bawk tih kan hriat a tha awm e. Heng a thu min chah zawng zawng hi khawvel hmun tawp thleng pawha zawm tur kan ni a, eng anga kilkhawr leh hla pawh ni se, kan hnenah Isua chuan awm reng min tiam thung a ni, khawvel tawp thleng pawhin. A tawp nan thil pawimawh tak mai han sawi lan ka duh a awm a, heng min koh chhan ang zawng zawng hi kan mihring hlui nihna hian a hlen chhuak thei lo va, mihring thar nihna kan neih phawt a ngai thung a ni. Efesi bung hnih chang 14 atanga 15 ah khan amah chu kan inremna a ni si a, ani chuan intaina thil tih turah te thupek dan awm chu a tisa ah ti bovin pawl hnih te chu pumkhatah a siam a, an kar pindanna bang chu a ti chim a, chutichuan amah ah chuan pahnih te chu mihring thar pumkhatah siamin inremna a siam thei ang a. Pathian thil tum chu pawl hnih te atanga mihring thar din kha a ni a, chu mihring thar chu Pathian mite pumkhata siam a ni. Paula chuan Efesi bungli chang 60 ah khan amah a zarah taksa pumhlum chuan inzawmna tinreng thawh avanga rem taka inchuktuah leh inzawm khawmin peng tin thawhzia ang theuhin hmangaihna a insiam tha turin taksa chu a lo tipung thin a ni. Kan vaiin taksa pumkhat anga awmin Krista rawngbawlna hlen turin he khawvelah hian kan awm a, ama anpuia siam kan nihna tilang tur leh a thuneihna hmanga a duhdan nunpuia tarlang tur kan ni a. Ringtute chu Pathian thuneihna kengtu leh hmangchhuaktu turte kan ni a, a anpuia min siam chhan tarlang tur kan ni. Taksa pumkhat anga mitinte inpumkhata rawngbâwl tur kan ni. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se.